kar kong lun lutuk lawa chuan meiche pakhat chu akara chia tawang chuan kein man mo tak chuan akal sok suka a phone chu lek kam kualin ava hun lo tak emo signal la chu a der mai si lawa atinu andua amang an mail khup mai chuti line a folder ken chu a thlau hlau pek chartuma an gun chia chu among lam chu aron rit pet mai le hairu lovin apun fen mong chu a thleri tuar ti chu a hriat ngal mai handing ngil sutin a cha chun zom ngam tamek lo tunge lo mu tia a hoi kwal shrek lai chuan anunga delivery driver ron tlan mek chu amua chu driver la chuan mu nom alo ti view nge ni don jiseli ma tak chuan aron thal deu thak a folder tla chu charin jisel chuan man mo tak chuan chopa chu aron pana a folder ken chuan hanwa tai tain iwa hanten om tak mi mang online enga tinge mu nom thira mi lo thir vela aron tiring ta tlangwala chuan iwan so zok tak mi accident lai lain enga tinge mi ron hau ovak ri ngota alo ti thum jisel chu han thove hakin abhan boi thak tak emo kaman ho sin male entin nge ni angle ati lai chuan anbula chuan sabram pick up chu ron tlan fo in hon an ron peze uzui hret chuak thut ni om tak chuan jisel chuan apon fen mong chu a hup zawa delivery driver Adrian la chuan kha an mani khawa zuila vahawro ke ai nan sul zog dai alo tipika jisel chu asangang mai ani nom khatinga min lo trong khum lo khan min Tanpui dan ngai to zok ta che alo ti thung hemite in ton dan le anin hau dan hi atlim om riau Adrian chuan isola mai kakal don tikhan loin ngai to ro ti in kalson mai chu atuma jisel chuan alo hlau ngang mai nilo khongain kallo te tiringot chuan kache boi fek don lo ti in Adrian hena chuan Tanpui na chu adil ta Adrian ero chuan imhuangin delivery driver kani eitur deliver tur ka ak ahun taka ka pe ka ngai ka Tanpui man lo che alo ti si jisel chuan mi interview tur kanaya ahuna ka thlen man nge angai khoi takin min Tanpui dan kong hanjong shram te ati le chuan Adrian po chu aril ru aboi ve tamap mai jisel mit menga chuan Tanpui amumo tak setani ti chu amuthi ama Mahse a eitur deliver tur chu atlai vai chuan ahna thlengin atur theiti ashabok si han ngoi wangin engpo ni se kati tur min hrilla man mo takin kan che tangai eng em athleng man lawang chu a han ti le chuan jisel chuan apar satang chuan poisa chu ron phot chuakin thamno le towel leitur chuan atir tangot mai engkor po apoilo zaum ve de uni se medium size er leidonia ti in anin tir liam ta chulai huna chuan Adrian lokir le ma chuan jisel chu alo thudon ani Adrian po chu man mo tak chuan khochung lama chuan tlan lutin jisel thomno tur chu asong kwal ta dor sanga ero akal kwal man bik lo avalu na dor kher la chu a hit lo phi an mai achunga chuan anei tu ni om tak te pani mai chia le mi pa pakhat chu lo omen anin dot lai tak chu Adrian chuan awa hopek lai deuh tak chuan dor chunga chuan alu deuh trata chu mi ta chuan an lo mu mai lo awa chuan a o chu an thian khara chu mi te pani la chu an han phudu na se em mai baka lo hoi phei ngalin nelom lo tak chuan engi du ti in nola jok chuan amel deuh ngal rona engma thil kan order hei nem ati zui Adrian chuan thil order deliver turin kalo lu bik hei nem me chikor fual karon leido na lom alo tia nola chu han then sakin ani chuan a thalom paisai nei te chuan har satna a om hei nem Mahse ilo lu na dor hi e the chiang chumo second hand dor ani lawania alo tile pek Adrian an apoisa lai aphor zau ta ka chuan nola chuan a tha hantin phur tak chuan an thom nazar lak sak tur chuan akal ta medium size patni chi anlo nei to chu lo khai chuakin Adrian chuan adu jok alo thlan nu chuan poisa te in hlanin Adrian po chu akal tan hala
nula po chu alim vur viau mai Adrian kallia mai tur chu mi te pahnih thil sei chuan abeng aver tatlat mai mi pa zok chuan nei chi hena chuan I document chu kasiam danglam vek to a Giselle chuan alemani ti a hre ho lawang kha enro tin folder pakhat chu ape a nula po chuan lo enin alo khermai kadu tak iwan thiam chung tak em tia duat atum le lai tak chuan Adrian chu avam ho fu le ta hlau mai hey nangkha engei lo la ti reng ti in aron shok treng chaka Adrian po chu aphu de usok a englovania tawel po leitel kadua in nei telem ti in aria deuh nak naka arinang chi chuan an lo nei lo chiang chulai chu thomna dor ani tlata tawel chu zorngai na a omlo reng ani nola chuan kal mai te hela hi tawel dor ani love alo ti chuan ni deuh vur chuan Adrian po chu man mo tak chuan atlan chuak tangala tuna chuan tawel lei alangai man mo taka tawel lei tura akal le lai chuan athil deliver tur chu are chuak thut khai ka cho deliver tur kha adai vek to ang afa boi thei rem vele min lo house shop em lawang chumo tia phun molin tawel chu alei vata chumi hnu chuan thil deliver na tur lampan chuan man mo tak chuan atlan le tawang wanga ei tur cha to pala chu alo thinrim to ngang mai an varanda a chuan thinrim tak chuan alo veilo lawa asana te chu enin amhel la chu asen tul mai si Adrian tan chuan machon chak omlo tak alo ni to Adrian po chu aron thleng veta aman mo em awang chuan a cycle po hung chaman lo chuan tholop plopin a customer chu aron pana in thlasung taka ngai dam dil mol pa chuan a eitur order chu ape Mahse angai dam dil na chuan omzia reng anei lo chupa chuan Adrian kutatang chuan athil order chu po thlak saklok pa in darka ni chuang ka hak to chia I eituron ken hi avot vek to eitlak po ani to leinem ti in a how ta shep mai Adrian chuan min ngai dam ro kapu kalau kang na konga accident ka tok pal hlo maya ahun taka kalau thleng thei lawani ati po chuan chupa chu alu oi thei chung lo chu tiang ka ngai to lo zom tholutuk in delivery company ya input e ka phone anga itura chu iseng khopang alo ti chera anain ator theiwa chuan Adrian chuan phone lo tur chuan kutsui me chuan adil na a Mahse chu pai ro chuan kangai pui mo lo kati kha nangni ang mi that chiale zum thuru tu khichu ban tlak in reng lom ti in a eitur ken chuan Adrian chu avom dar ta chuai mai thinrim tak chuan in chunga chuan alu sangal Adrian a koi thlak khop mai angil nei na le ril ru that na awang chuan a boi lo na tura ain pal ok lak lo ani anna hi na sang ni lo Mahse mi hlim thei tak ani awang chuan a chan to ka alom em thina Mahse heting thil a thlen tak sia chuan enge achunga thleng ta angle customerin alu san hnu chuan hanin beng fai molin aril ru chu anave hle ti chu a hriat Mahse indum kun man anilo thil hre chuak zok ang mai chuan e heu hanti in a phone chu a en zawa man mo tak chuan Giselle lampan chuan ain khal pheile ta Giselle po chu cheson ngam to lovin a thut nga ya chuan alo la thurenga a thei ang chuan phone signal chu alo zong ve na chungin engma a mu thei chung lo riru man mo taka ama chawa alo thut lai chuan Adrian po chu aron thleng ve ta aman mo ti hriat tak chuan a cycle chu aron khal chak le a hun taka po chuan ading thei lo trep hian ani man mo ve na client Giselle la chuan iwan rei em ve engei ti chena ti in alo la haw le zui Adrian ero chuan a thei anga man mo a chet ve thu chu lo thilen amala chu a than luam to mai si khoi thlak takani Adrian an athom no lei a phor mol lai chuan adara chokai ber noi mai chu Giselle chuan aron mu a enga tinga idara khan chamal te kha a om noya ti in alo zota Adrian chuan thilom zia zong chu a hrilta amela chuan aril ru ana ve hle ti chu alang thei
chuta za chuan Giselle po chuan alova vin chia mai chu poiti in Adrian chu akhong eveta hle maya keima thiam lo vekani eng po ni se lom thu seina kapedon chenia ativeta a Mahse kein thang nga langai min lo pui nga lo te atizui Adrian la chuan helai kong puya hian mo lo ti in om anglo ati mel em mai le ngal Giselle la chuan khoya nge ni chungang du thang tur kan ni chuan lo hi lo ti ve in rem lo chuan kholaya chuan Giselle chuan athom no chu athak ta a Adrian po chuan lo pi ve in an van boi dun tak tero har sataka Giselle in athom no te athak zo nu chuan Adrian hena chuan lom tu seina poisa te chu pe in aming te anin zo nu chuan man mo takin Giselle po chu akal kieng tang hala Adrian po chu alom vur ve khop mai Mahse alom chung chu a Hrelo phone local chu an na thona an pin hena tang ani tlat a customer pakhat khan alova complain ngei chuni in aron how ta shop maya Adrian chuan kalkunga harsatna ato thu ta chu thei angin soive Mahse an pi chuan lam siama angai saklat company mel itibala kan hming chiat pha ti in aron ban taringot mai company bekha avoina la ronda halang che atizuya Adrian chuan shriamati khop mai rinom taka alo thove thin to na chu voi khatlai awang chu chuan bol pho taka choltir anita si han ngai to in chutiengo ta pa thei chuni in ain thabik lo tlom le za po don lovin atlom thei ang bera an pin hena chuan ban lo sham tur chuan ngai dam dilin chans voi khat chetal pele tur chuan angen ta joka atira chuan an pi chuan athil soi chu alonga itlak sak thadu lo Mahse Adrian chuan angen na sat em awang chuan an pi po chu han ngoi datin tun malama Adrian performance ta chu athat boxi awang chuan chans voi khat chu pek le chu tha in a shaveta a Adrian po chuan anna chu athok chun zom le thei don ta ani lelawa chuan Adrian an dora amu mai chia kha a document lem chu pum chatin dor pakhat lampan chuan alo kal ve meka dor chunga chuan lutin thutna chuan hadam hmel tak chuan a thu a han hoi kwal velin amale ama chu ain bemol mol I office thara hian kalo lo ma che hadam takin om phodro nakina chuan heng zong khi ita alani vek don le ngal ati sap sapa interview po ala interview der silo azak lo ve ang reng khop mai nge confina riu thuruk alo ni reng zok em ni le Hrelo tan huwa chuan chu hardware door Lian tak nei tu nu Giselle nge mai chu lo chuakin nolan hena chuan kain hatir chi awangin min ngai dam te khai karon kalama harsatna kanei du hlek alo mole atinga soka nolala chuan in lak filmel zat chuan apoilo ka thiam alom kalanga Hrelo chi ania alo ti ve fata kaming chu Natalie ani secretary naruaka interview tura local kania ti chunzum halin a folder chu Giselle hena chuan ahan ngala Giselle po chuan lo lak sak vatin Natalie documente anen chuan azir lai chu thiamati in ampona tingang mai khai kadu song takani ngai tu non ngai ka tilove secretary na thok tur chuan iking tok via wa ka ngaya hemhina tan hian lakini atinghal mi mai a om ve tho mai duang thala abil pa ne na an siam dun result kha animi awa ti thalo chi kha ani lo reng ani arin lok ang ngein chu document chu alemani ti reng Giselle chuan a shemi lo lomom taka Natalie in Giselle hena lom thu a shil chiam lai chuan Giselle pasal chu nulama tang chuan aron lang ve thut I thaim du tak tin Giselle chu aron beluama chu pa chu tudang nilavin Natalie bilpa amaloka Adrian dora amu telve ngei kha alo ni tlat mai Giselle chuan thatak chuan apasal chu lo changin voin chu kachefu vaklawa Mahse chu nakina ka shil don chania ente hei ani hi Natalie bol ani kan secretary thar tur ani hi
han chi bai ve ta che lo ti in phur tak chuan alo in mer hriat tir zung zunga chu pa po chuan ani mo lo in chi bayang miang ti pa chuan Natalie chu aron chi bai ve a chumi pa chuan a signal pa zo a om zia chu Giselle pasal le tuna an secretary thar hi arukin an lo in ngai zonga andora Natalie tho theinan Giselle pasal chuan document lem alo siam saka hemi te pani in kung kai na hi Giselle hian a semi alo ti na ane akong i thak khop mai engting chi in nge Giselle hi hemi te pani hian an sok don kan encel donia in thin rim lu tuk lo nan nu holam kha tui vote in tur lo in sapula a thange Giselle in an sum dona kalphung tlang pui Natalie hena a hril zor zor nu chuan a pasal chu anin thilpai mo tak soipi tur anei thu chu hrilin afala in bulok tur chuan an suak don ta a Giselle pasal la chuan thlaklel mel zat chuan Natalie chu alaron mel shram peka Natalie ero chuan lung oilo mel zat chuan alo mel thung aril ruwa chuan in hun toite nei lai khan am takin han chen dun te u isiamo Giselle khapa kha kata ni kha ti in ameng rum al khop mai pon an thlen chuan Natalie chu han tha deuh halin a bag chu atanga ain check up na le kha lak chu pa chuan veina kain check up le a result hi hi ania ti pa in shong ti mail tak chuan an pa chu le kha chu ape an pa po chuan rang tak chuan lo la fatin le kha an en chiang chi chu a mail adang lam hal hetiang himo lo ni karin hlel na che arei to reng ani ti in thinrim tak chuan Giselle chu a an khum ta chia mai Giselle chuan min ngai dam ro du tak engtin nge kati chuanang hriom ka te ve thawasin nangin min hnem lo chuan tunge min hnem chuangang ti in rilunat mail tak chuan a pasal chu alo nge na Mahse a pasal chuan Phah inei theilo chuan enge tangkai na inei ka tha kal zel tur he ka du asin hetiang ani chuan kanin nei arang hi enge atulna alo tile Giselle ril ru chu an a kher mai Mahse hanui li shamin ente du tak fanei dan kong dang a omalom Phah kan du phot chuan Phah sha no pang tam takan oma kan Phah angin kan la anga kan enkol theiti doctor pon min shilasin ti in phurui tum tak chuan a pasal bola chuan a soile a pasal ero chuan chutiang ka du in ringamo kathisen keima Phah ngai elom ka du alanga chuan mai chatha tak angin ilanga chungri la ero lak na reng ilo nei lo mi patana Phah in thin sakhi mai chia te hlut na om chun ani chu po I theilo ani chuan hlut na engma I nei lo ti na ani ati khum le ta thinrim tak chuan kalmai chu atum Mahse Giselle chuan abana chuan lo chel vatin lakal lo lukte tuna ka hril ai chia thalo le zual hril tur che kala nei veina na karon kalkonga ka motor a chethuta ka accident trap asin ka hlau thona po hi ala re lo alo ti le chuan a pasal chuan I kar chiat le zela ti diklo ka neyam ne thilung chiat thlak le serious tak min hril nuwa I kar chungcha mai kha ka ngai tu man lo min ti boy ri su in ngai tu nan hun kam mo tin Giselle chu akal san ta dai mai an mani chawin chulai mona chuan an omemo ti lain an tong zong chu Natalie chuan alo la shavek zui hanui do songin ama hriat tok lek chuan iwa thinrim ong ve ka du tak lungai ma ta che idu ange in fapa chu keman kala hrin sak ton chelom alo ti ve ham Giselle ero reruna tak chuan omen amit tui chu atla zoya Mahse Giselle hi mei che chakle in thunun thei tak ane amit tui chu han hruhulin engma thlinglo ang mai chuan pon lam chu aron pana kongkhar bula lo ding reng Natalie chu ron mu in dor chabi chu ape dar nga vela dor khar tura ati nu chuan thatak chuan athla akal santa alanga chuan Natalie po chuan Giselle chu za tak ang chuan alanga atak taka ero chuan amusitin anu izat to hle thung Giselle hota po kha aril ru aha em awang chuan
ina po hotlang lo chuan paka chuan lo thu cholin ama chu chuan aloin nge tu mela aril rush omna le natna chu tu ma mu tir lo chu adu danani chuti lai chuan mak tak main Adrian akha aron lang le hlol atum lo le be sei lo dewa chulai mona Giselle ama chawa lungai mel taka alo thu chu Adrian po chuan mak ative khermai engthil nge thleng iwanung hai mel ve ti in ama to ka polai theyang ber chuan Giselle chu azot ve ta topa Adrian a mo chu Giselle po chu alim viuna a harsat na ero engma ashil du lem lo harsat na kanei lo ve ka tha ati tlata Mahse a hmelan dana chuan mi ani leng lo tan chuan hria thiam lo thei ani lo Adrian an azole thin po chuan Giselle chuan ashil du tak tat silawa chuan Adrian po chuan ole mi Giselle ka hre thiam harsat na eng po nei la ti thei ka nei phot chuan min shil don ni o ati ve ta Giselle po chuan lom thu shilin anin mang tha nu chuan in lampan chuan a ho san ta Adrian po chu kal mai tura ain herram lai chuan Giselle medical report le yalo tlareng chu mufuin alaka ga achiarta chuta che chuan Giselle lungai na le riru ha na chu are thiam ta wara han ngoi ra ravin Giselle chu Tanpui ngai chu adu khop mai chuti rolin Tanpui dan kong ero chu ashamai silo Giselle Tanpui na tur ani phot chuan engkong po zo huamin engpo atul machantorin ain tiam ve ta top mai atu kaloni chuan Natalie chuan dor chu lo hongen manager thotna chuan nuam ti tak chuan alo thua counter paisa anda na bom te chu hongin paisa ang te chu abeka chuan athun vei zai izaya chuti lai tak chuan a phone call alo kal thut rang tak chuan a pick up ngala lelama mi chuan kadu tak ivare ve min thei hil tamayam ni aron ti Natalie chuan thei hil azong lo mai ren ain Buai anakhop maya tia alo chan chuan lelama mi chuan engkim bakal tluangem ti in aron zot le Natalie bok chuan kal tluang chu ani maya Mahse thil pakhat awm he dor hi Carlos samingin alo om haulo anei tu dik tak chu anupui Giselle zokhi alo nia roman dang siam angai tlak tila in malak le na tura roman na asiam dang lam te chu le lama ama ron betu chu ashil ngal zung zunga engemaw chen anin biak le hnu chuan le lama mi chuan ole karing tok chenia tin phone chu anda ta he drama hi akal kual na sa in rol antam khop mai Natalie ron betu hi tunge ani enge Natalie nen hian in kung kai na annei Natalie bial pa chu Giselle pasal Carlos kha ani ani pani hian Giselle hau sakna chu saktumin ma an la don emo ti lain tuna Natalie biak hi Carlos ani in alang le tlat silo tuna chuan ala Buai nuai ni in alanga Mahse ala fel thoidon erin lo angdavin thila thleng mai theya atop thlengin lo ngai thala engkim irethiam chep to Natalie in phone ada hnu chuan khaile ril te po atram ta khonge eitur tu tak in eit eng miang ti in cha order thei tu delivery company chu abengala maktak main Adrian chu avabe fu kher pek ani Adrian ala chu amani loka lo chu cheto ani awa chuan customer amo mai lai alone si tunge lo betu chu ti shalom Mahse cho deliver tur amu chu alo lom na samaya lelama mi la chuan amana ka boilo atui berle manto berkha min ron pedon nia alo la ti zui ham nen Adrian chuan phur tak chuan a deliver na tur address chu azon ngal sok soka ahun taka until order chu deliver man ngei tum chuan ain khal suak tang hala Mahse van duai thlak takin Adrian chu atlai le hlau pek nge Natalie la chuan pona chuan lo hakin alo thimrim na sale to mai peka reilu tuk mai engtia re nge ka ma don tlak tlai lo hlom lutuk tin ama shi thamlek chuan alo phun to
chu ti lai chuan Adrian po chu alo thleng ve ta hram man mo dewa Natalie lo pan lai chuan Natalie chu a phu de uzok niminami khamo tin elo mel zut chuan alo than chak chaka Adrian ero chuan ama chu shom po chuan a omlo miss I breakfast tur karon kinge tin thatak chuan aron pan phaya Natalie chuan Ivan ri em ve tin alo hau nga ton ringot Adrian ero chuan miss kalokal na ahlalom I call ka don vele khan man mo takin ka chuak ngala khoya ma kamuang chang hlei nem alo ti ve chuan Natalie chuan Adrian chukin lai chu aphi thlak saka akut chuan atikwal de pakhat ma in alum to lo heting de chuan engtin nge ka yang aman hi pakhat ma ka pedon lo che ti pain Adrian o ma chuan anem bil ta thlok mai Adrian chuan nilo miss ipek lo chuan keman ka choi angai don sin khongai takin hria thiam tum ramro ka thei top ka chu velom alo ti po chuan Natalie chuan in thada wanga lo thleng tlai ini a ipek le pek lo tura chuan boina ka nei lo kalla helai mun hi chu san nga ro tin musit tak chuan a hau chun zum ta sharp mai Adrian ero chuan aman min pek ma chuan ka kal lawang hei hi ka na ani a ka thei topin ka thok boka dik takin itive turani alo tive ta tlat mai Mahse Natalie chuan a that na sat chu Anih chuan tu tan nge puizo kan chiang chu tin a phone chu a phor le ta Adrian ate company chu vabele in Adrian chu avarel ta su mai aman zat ai tam paisa min dil baka ama thiam lo chunga za pa lo takin min chong khumbok ti te chuan do chuan ava hek pa zar a boi thla khop mai abula lo om vereng Adrian chuan do tan hi ti chiang takin shema se amani loka complain awom to awang chuan athu sei chu apu ta chuan an ngai thlak sak to do hau lo ti chu are chiang si Adrian hi atum lo dovin heng ho boina hian ain tan luta boina chuan a umzi char ta si a khongai thlak re khop mai Natalie in phone abek zo nu chuan Adrian a phone chu aron riveng hal a hlau ang chi chuan in soifia na hun reng pelo chuan an po ta chuan anon ban ta mi mai ton tuma chuan chance pek an tum to mi lo le hal tlangwal mol mangle ama to ka lim ve thei em chuan angil ne na le rilu that na awang liu chuan ama chon ve pha khau lo tur boina thuk tak chu ama chon pha to na chuan anna a chan pha ta hial mai engtin nge a omzel ta kang le Natalie la chuan alo ni satin a musit le ti chu a omdana chuan a siat mai ome du than tu thil dang nei talo chu Adrian a po chuan beidong le riluna tak chuan dor chu akal san ta nak naka gate atleng phei trap tia chuan Giselle Carlos te ronin zuilut phei chu a muta thut mai makti tak chuan a thlira amani lokin Natalie le Carlos ate a muduna tuna Giselle Carlos chu in nei tak angin anlo lang dun le si Anih ho chungcha hian thil dik lo engemaw chu a om tlat nia a hriatna ani wang chuan rang tak chuan dor chunga chuan tlandut le in an thu sei chu angai tharuta Giselin apasal hena thinrim to lo tura angen na le doctor ten beise na alo omani ti an sil chungcha te treatment an la anga naw chu apai ve thei mai tur thu te a sil thom a hriat chuan Adrian chuan makati in Natalie le Carlos ate thangkama chuan Giselle chu ataka ni ti are thiam ta kwar mai le Carlos chuan anupui Giselle nena chuan kadin then don lo ani chuan ithil nei dole inte baka ramte po hi anei tu ni na kanei ve ngai ati ta tlat mai Giselle ro chuan Carlos heng te hi chu kapan hena tanga karo chunte anni a kasiam danglam theilo ti isiat kha kanin nei chuan ita ang ve tholom alo ti chuan Carlos chuan ani anu kanin chananga ani mailom tuna hian in thenna boipui ngal kadu e atile tan na Giselle hian amangai zia hria in a thengam don lawani ti chu Carlos sangai dan ani a engemaw chena chu adik na chen po a omreng mai
tuna po hian Giselle hian athiam lo nimi lova ngai dam adilin ama chu then lo tur chuan angen mot mek chu ani si Carlos chuan du thang ro ithil neya hian nei tu ni na chu dan angin kan nei ve anga hlim takin kan tun don nge kan in thanang riruna le amal takin hun imang du zokem ni tilein Phah in nei theilo ni ti kha shareng la mi pa tu ma in Phah nei theilo mai chia nupuya andu lo chuwang chuan itan chuan mi padang chu mu ahar sa to khopang ati chunjuma chuta Giselle chuan ole naktu ka loyar ka bi anga document chu kan siam thadon nia ati tangenge a Carlos po chu aruk chuan alim khop mai Giselle in chu tianga ati taka chuan ron mangai thar thotin eng po ni se ina lova ha chola dolam pang hi chu keman kalo boi puyange ti in duat mel tak chuan achala chuan aduat zawa limnui ruvur chuan Giselle chu akal santa Giselle ero aril chu abuain aha khop mai thong anma ni lo thlir ve reng tu Adrian ngai dan chu ani lo kherasin miten omle chalak lutuk ithil tum zong hi ka shavek iduang chuan thil athleng hau lawang te in thinrim tak chuan alo phun ve mola Carlosa akal liam chia chuan manmo tak chuan Giselle chu azu umzui ta a Giselle hi mechefel takani ti kan sia to kha eng anga aril ru ha le mang an lai pon midang hwa chuan hlim tak angin alang lui thin tungchuma po hian Adrian a amu chu hlimhmel putak chuan Adrian te hlol cha chuan enge heta ilo ti ve ti in alo lom le vata Mahse Adrian a chuan thil dang se man lo pi Giselle tuna hian min zui nga ro I pasal hian abum chi ani imit nge ya imu angai ati sok soka Giselle ngai dan chu alo ni chi alo enge isoya Adrian ka pasal hian min mangai sin min bum hau lawang alo ti dai mai mani pasal le mangai te chu rin hel anhar emo kan ring hel phal lo fo thin Giselle po hi adem hau lo Mahse Adrian a chuan Miss Giselle kamit ngein ka mu ani I secretary roi tharnen khan I pasal hi anin ngai so ani ti ka chiang nimena I thom no kalai sak dol se khan chiang Takah anin duat lai ka mu ani engwangin nge dot chu ka hril kherang che soivek na hun omlo men zui vat mai ro atile ta amala chu aman mu em mai si atik chi ani Adrian hi misual fing pakar tak ani lo ti chu Giselle hian a ria do soina chantur anei lo ti ria in ani po chuan ole a thalom ani chon kalang ati veta a man ho davin don hung lam chu an pana Natalie le Carlos te chu an bi thata eng tak chu va mu do ni mo Giselle le Adrian ten an thliring lai chuan Natalie chuan paisa tam tham tak chu lokeng langwa va in ni khat thil thuwa dollar sang khat lai mai supplier te hena changa kalak sak thei hi ka che thaviu lo mo ti in Carlos hena chuan indi thei tak chuan alo soi ham hama Carlos po chuan iti thae iti theyang ti hi karing reng ani lo ti in an hlim dun var khop mai chuti lain Giselle aro chuan a phone phorin thinrim le riluna tak chuan alo thli reng thum Carlos vek chuan document lem ka siam chak chapo kha athok thaviu lo mo Giselle chuan engma a hra chu kho lawang ka ti reng kha ti in indi thei tak chuan Natalie bola chuan alo soi ve bok chu thu ran ni se a aya thulom umzok hrel tur che ka nei ani ati chunjuma Natalie po chu a phur khop mai soinghal vat tur chuan Carlos chu alo tur seka chuta Carlos chuan tuna chuan Giselle chu kathang kama chuan atang ching ta khop mai naktu ka document sign filin he dor hi ka mingin om to don ani a hantia am si chu he dor hi kan pani ta ani trap to e kati in hani chu ati chunjom chu thu an thazet chu Giselle mit tui chu a per ngal sok Giselle le Adrian ten an la en reng lai chuan indu mel tak chuan anin duat le ta chuta zet chuan Giselle chuan atur thei talo aom na atanga chu tuma ake apen chuak chi ti chu Adrian chuan lopot let vatin
ama ngai chuan ma a hroi ta jok kutberi thlar thom shia Natalie le Carlos te lo hoi chok chuan Giselle te anan hnu mai chu an meng phar na sate asin Giselle la chuan ava mu namin avaru pui te lulu em drama mu nom tak min an tir wangin in chunga kalom tak zatani tia lo tong el comment anui ta van mai Carlos te po arang tak chuan anin siam changhal sok soka Giselle chuan aman chiang bok nen antan chuan seitur chu awangang ani ang helai hunga hian enge inron tia ti in thinrim zok zoka chuan arun chang ringot ingai angkha engma athling lavania alati zui azak lo ve khop mai Giselle la chuan ole nia ni dang ang chuni se bum nuam min tile o mange tuna po itu soi kha kala oi tho mai a chuti rualin ka phona hian engkim a ombok sia engber nge koi don le ti in ngeyom tak chuan alo chang ve lak Natalie aro chuan lau thong tak chuan Carlos an hena chuan a phone so laksak ta che ti in alo rak chul thung Mahse Carlos chuan laksak chu atung lo chuan ha in Giselin a rit chuak ta chu poi ti chiam lo ti riat tak chuan a thalom tuna chuan iseta a enge iti chuanang ani hian fa chu min thin sak don ani alo lati panga Giselle chu hantiai sakin takzet mo a thalom min hangai emoti in ilaka rinna kalong hat ve em thin kha ania Mahse min lo hangai lo zia hi ka re chiang ta a chuwang chuan ui be reng chu hi ka tum reng lo walau Takah inin ngai zon theinan tuna hian ka then ngal cheti ilo shadon nia hanti in thil pakhat ero he kan thil nia hian engma chanpual ilanei man mi lo ti kha isha ve tho tura kangaya engma nei lo chung khan ibil nu khan ala mangai reng theingut ang chemo atita Carlosan achan ma chuan Natalie chu loin rol vatin na min lo thiam ula helai huna hian ti tur ka nei po in ka se to lo ka kalmai nge o ti in kalmai tum chuan a ke chu apena Mahse rang tak chuan Carlos chuan apot her sok Natalie ikalngot thei hau lawang heng zong hi nangma ne na kan ro man na vek ani kha khongai kalitum aron tia Natalie po chu loin her sokin enge kaloti ve to chuananga hetiang ro man na hi ka siam lo ke chuan sumle pai lom ka du alo ti mi mai si ante ithil shia lo pakhat ka thilang che ke hi pasal nei lai kani hi engkim hi ani ne na kan ro man na ani a nang hi chu kan man ro mai ini tuna chuan katan tangkai na reng ini to love ati chunjom le mi mai a chiange ama Natalie ron betu mi pa kan chiat lo kha a pasal lek chu alo ni ti tuna chuan chiang takin ka Rethei ta a Natalie chuan alo ngai zo ve tak emoti in Carlos chuan alo ringa atopa achan chu chetak an ringot Natalie in Carlos chu akaliam san ta nu chuan Giselle te po chu kalmai tur chuan anin her Mahse Carlos chuan han ko dingin ngai dam chu adile ta chia mai a chau tu baro thlak mange Mahse Giselle chuan ngai dam atumbi khaulo chutian hekin police ko ma a chulai mun chu chuasan tur chuan alo ti ta si a mela chuan ati mai lo ti Carlos chuan a riat chian em awang chuan Giselle chu a changam ta hau lo Adrian alam chu hoin thinrim tak chuan engkim hi nangma awangane ichak lo khopang ati taringota Adrian ero chuan alo ngai sang lo na samai he zok zama che chuan chak lo tur zok chu nangma ini that che zor koi sumle mai chia du ve si lamol tel zui kal mai te lo ti khomin zalo zet chuan anui so zak pek Carlos tan chuan chu aya ngai chu a chu bi khau lawang ti thei nei to silo thindim bok si chuan akal chuak ta ngom konga chumin hu chuan Adrian chuan Giselle nena chuan lungai reng so Miss Giselle hun harsa kan to te hi achang chuan kan ta na thatur zoka pathianem ruat ani chang a thina I hun ton hi nang po in shom iti viau karing chuti rualin I vanei ani tiro
ahun taka engkim irechuak tasia ipasalin ngai zong dang anei sanchele aphiru da chekha anna khopangti karinga Mahse chuai chuan mithalo tak ilo chen pui thin kha tuna chuan ani dadik tak hrechuakin englai poa athangkama talok thei ini na ata chu isalen ta ti hi ngai tu azokla kadu ane chutianga ingai tu atla chuan irilru nat nakha are huai huai mayang atita a jisel po chu alom khop mai ton tu ma se chuan Adrian chu acha train athil soi afu boka jisel chuan Adrian ichunga hian kalomin ithil thirdan acha ka ti hle mai mi fingfel tak iloni e ativeta a Adrian chu hanui vorvorin finglove mi ei tur cho delivera kalkwal mai lom kani tia jisel chu alo changim a tuna tak phei chuan kani to lo leng hal min ban dai tin zalo zat chuan anui hawa jisel po chu hanui haken a that chu aren chi alom isoi kha adik kati khop mai kantana thalo tur zo kamo kanti kanril ru lo ha thin em na kha kantana kong thazok lawin her chu na turata na pathian rem ruat po aloni thei tlatani chumelan chien deu na chu cho deliver khan la boy tareng la hedor hat order lian puya hian manager in thei don la vasin lo ti vel in kanin shiat na alarei lo hle na a ka riat china chuan imizia hi soisel tu reng ka thelawa tuna chuan na inei talo bok nen kadora hian manager turin somta cheila I thok du angem ati chunjamta Adrian chu alom khermai a hallelujah lo chu kher chu abai sei phak lo chu thusan angai tu po alulangai tu ngai mi lo thil ane a oi theilo hial mai tak takami ti in anzot non le china jiselin tak ni ye tia alo soizel taksia chuan Adrian chuan lom takin apomta delivery boy tia anhu sitle aman manina an khum athu sei tak niel po ngai thak sak ani ve ngai lo awanga lak lo ni a loin ngai man ti hial to Adrian chuan angil ne na le mi akhongai theina awang liao chuan na tha le zom duom tak chu athok ve don ta a chu mai ni lovin ni pakhat jisel nun chawek tur chu chan him sakin akhovel thirdan athak dang lam sak mi theibok ani at mele bol mel tak angin langma se Adrian nun hi ani nun ro puile som chu tole thlir tu te khati sum kha tu huna kan ti chole thei chu ni ta se hethil hi ilongai tu avenga em kan khovel thirdan poimo zia hi engatinge beidon na le mang anna ichungalo thlenga ringot kha imu lena tal chuadan ingai tu tel du umi alo he khovela hian kan dol zolo tur harsat na hi kan chunga athlengai lo ra reng ani kan ti thin kha aharsa ane mai thei Mahse athei ti hi kan chi renga ngai eng harsat na po tokila chumi harsat na ta chuk tur chuan midang Tanpui na ain kan rilru kan tum na hian thil ati thei jok Tanpui tu ko lo turem ni nilove eng anga Tanpui tu tha po kola apoi mo ber chu itum na ithin long kha ani itum chin ngam lo chuan tu Tanpui na ma in omji anei chuang lo anxiety depression bipolar disorder panic attack tun ma natna kan riat la lem lo rilu lam dam lo na hi atam ta khop mai ti ro heng zung so tanga tal chuk tur hian enge pui mo ber kan ti chuan acha na chu nangma keima atur tur ril ru hi ane nangma in theito pi chu anga pathian Tanpui na idil bokang apathum na a damdoi mangin o ole thlir tu te in zawai in jan in hun annum le vek ole chuan kan khovel thlir dan kha apoi mo ti kha kan thareng don nia